My Big Boy, Chapter 32, Ziaktu Halloween Fumble Wifey, kan pahnihin kan intifai dawn em ni? Nathan chuan ka hnung lam atanga min rawn kuah pah chuan a rawn ti a. I thu vek alawm tiin ka lo chhang vat bawk. Ka ngai dawn emai, ka hmangaih kiang lo a, ka han awm tur chu huphurh tak ka ni. Chu chu sawi loh a hnathawh thin leh a thil tih thin dan engkim ka hre vek tawh a, chuvangin a chet sual emaw chu ka hlau ber. A sawi ang takin min rawn hruai leh ngei chu ka ring bawk. Mahse, min hruai tur awm tawh loin a awm ang tih mawlh mai chuan ka rilru chu a kap run bawk. Ka lila tiin bathroom lam pan chuan min nawr kal det det a. Bathroom chhungah chuan kan intifai a, shower gel chu min hnawih in ka taksa chu a kutin a zut kual dan dan reng a, he a kut hlai hlup mai te hi ka la ngai dawn si a. Bathroom bangah chuan min nem betin ka hnung zang ruak kang mai chu a chul hauh hauh reng a, ka taksa pawh a danglam chak hle tawh. Ani pawh a thaw lak dan a dik lo tan tawh tih pawh ka hre thei. Wifey, rilrui a rawn tiin ka nghawng zawnah chuan a rawn thaw lum ham ham reng a. Kei pawhin ka tukhumin ka lo nawr ve ngar ngar bawk. A kut chuan ka mal pahnih chu a zut kual pah reng bawk a. Chhing vang vangin a thil tih lai chu ka ngaichang reng bawk. Vawi leh khatah Junior tap ri nghek nghek thawm chuan min ti harh zawk mai. Nathan pawh a ni ve tho tih hriat takin a che lawih bawk a. Kan awmdan fuh lo zet leh laklawh zet vang chuan ka nui hak a, Nathan pawh a nui ve suk mai. Junior a tap ka tih chuan nia tiin a awmsawn a, kei pawh chu ka insiam rem ve vat bawk. Intifai zuai zuaiin kan zawh velah chuan kan chhuak nghal a. Khum bulah chuan Stella leh Junior chu an lo awm a, Junior chu a lo la tap eih eih reng mai. Stella chuan a awi leh thin a, mahse a tlei tha duh der lo. Junior, nu Stella i lo tibuai a ni maw? tih pahin an awmna lam chu ka pan a. Bathrobe ngawt ha mah ila, Room chhungah AC kan hman vangin a vawt hran lem lo. Ui ka awih pawhin a tlei tha duh der lo, Stella in a rawn tih pawh chuan hrethiam takin Junior chu ka pawm a, hnute ka peh zawm zat bawk. A hne nghal kerh kerh a, a hnute tui hak a hnute tui hal vang a nih ka ring. Ui, hnute ka pekna a la rei loh nen Stella chuan inthlahrun hmel tak chuan a rawn ti a. Hnute tui pangngai hi a hre ve deuh a nia nge? Ti a nuih sang a melh chung chuan ka en a, Stella pawh a nui ve suk bawk. Hnute duh pa tiin a biangah chuan a piai sak zeuh a, a nui hak hak bawk. Rei lovah Stella pawh a chhuak zui ve mai a, Junior hnute hne lai chu enin ka nuih ver ver. Ka naute keima fapa ngei chu a ni si a, Nathana a ang tak zet, a hnar ngul te, a hmui te, A hmai fang thlengin Nathan a chhun tak zet bawk a ni. A pa a chhun chuan a la lak a la lak ve viau bawkin ka ring. Mahse Nathan hnathawh ang hi chu thawk ve turin ka duh hauh lo bawk. Pu Graf, Nathan pa pawh mafia hotu lu ber a ni a, a nihna chu a fapa Nathan kutah a hlan a. Nathan hian kan fapa kutah a hlan ve ngei chu a la ngaiawm si a, ka duh lo tak zet. Ka rilru kap runtu pawh a ni reng bawk. Junior, papa hi dem viau bik chu aw. A duh vanga hetia nung hi a nih ka ring lo. Kan pahnihin a nunah kan lut ve tawh a. Papa hian kan tan a bei ve thei ngei ang. Junior engmah hre lo chu ka be ve mawlh mawlh a nih ber mai chu. A chhing riai riai tawh tihah chuan Nathan chu bathroom atangin a rawn chhuak a, Junior chu a lo bih zawk a, nui ri hakin, Ṭah hun hre thei reuh pa tiin mit ko san ak pahin min rawn en kher a, ka lai lutuk chu ka biang a sa leh hat hat tawh. I over tiin ka nuih ve sak bawk. Nathan chu a wardrobe a hawng rawk rawk a. A thawmhnaw inthlakna tur ka laksak miah lo. Junior a lo tho vangin ka lo ngaihsak leh tawh miah lo va. Wifey khawnge ka kekawr a ti ta reng bawk a. Thawmhnaw saw ka dah tha vek a, ka thlep khawm vek a. Kawr leh kekawr, coat, kawr lum tih te ka dah hrang vek bawk. Chemist dahna hnuaiah khan a awm ang ka tih chuan. A en thuak thuak a, a hmu a ni ngei ang, a ban vat a, a bathrobe hak lai chu hlih mai a tum chu ka lo teu hlar mai. Junior ka pawm tih ka lo theihnghilh hman lek lek a, tikhan inthlak tawp zel suh ka lo ti bak hlar. Junior chu a lo tap eih eih a, a mawngah ka beng thek thek bawk. Humm, wifey, i hmuh vek tawh kha ti a mei nei zeta min rawn melh chuan ka melh rum vak a, a kiai suk duh lek. I over ti leh tawpin ka kun daih bawk. Nathan pawh chu a awmna sawnin a inthlak ve mai a, a inthlak fel zawh chuan ka bulah rawn thu in Junior chu a rawn ban vat a. A fapa hi chu a kut a awl hlek khi chuan a lo ban vat zel. A duat zia leh a hmangaih zia pawh ka hre chiang hle thung. Inthlak ve phawt la ti a a rawn sawi chuan tho ve vatin ka inthlak ve nghal zat bawk. Ka zawh fel hnu chuan inhnuai lamah chhuk tumin kan kal a, mahse Nathan-a'n Junior a la pawm reng avang chuan ka ding dat a. Mut la a la muhil a la muhil tho sia ka tih ve chuan a ho mai mai ka paw mai ang ka paw khat tlat tiin puak puan chu a la a min lo puak tir la a rawn tih chuan nui hakin ka ban ve mai a kan kalsan ve tep tawh si a a fapa hi awm tam deuh a duh ni a duh ni a nih ringin ka hnial lem lo. Inhnuai lam panin kan chhuk thla a, maid ho chuan ei an lo rel zo leh diam tawh. Chaw ei chu an siam mawlh mawlh a, Nathan chu ka en leh thin. A hma lamah a kham phei zawngin Junior chu a puah a, amah a palian bawk si. A inhmeh lo lam mah mah deuh a ni. Chaw ei lai te chuan Junior chu a tal eih lo reng reng. Tui ti zetin a muhil a. A pa pangtilum hi a hre hrang ve deuh nge mawni? Chaw ei chhung zawng chuan bengchheng siam a duh lova, tawng pawh kan tawng ngam der lo. Maid ho pawh an ngawi kar reng a, chawhmeh an lo chhawp leh pawhin thawm dim takin an chhawp bawk. Ka nuih chu a za ngar ngar hle. Heti em em a fapa han rauh theih mai chu. Chaw ei khamah pawh Junior a la harh loh vangin room lamah an pa fa in an chho a, kei erawh thei eiin Stella nen kan inkawm bawk. Taka pu in Mizoram lamah in haw dawn a ti a, tak tak em ni mak tih mak tih hmel fe a rawn ti chungin Stella chuan a ti a, Umm kan tum dan chu a nia ka lo ti tha ve mai bawk. Ka chak vak lem lo ka tih tawh kha. Nathan tel lo a han awm chu ka thei angem tih ka inhre lo. Ui le, keipawh kal ve turin min ti a, phur aw zeta a rawn tih ve leh chuan ka en haw mai. Amah pawh hi a lo kal ve dawn maw? Tak tak em ni? Thut that pah chuan ka ti a, a mitah ka en ran bawk. Umm, pu sawi dan chu a nia, a rawn tih ve leh chuan ka hlim hle mai. Junior nen chiah kan haw dawn emaw ka tih vang kha a ni a. Stella a lo haw ve tur chu ka hlim veng veng mai. Engtin tak nge a sawi chik deuh a zawt chung chuan ka ti leh a, In pi hi Mizoram lamah va zui haw ve ang che min ti ringawt a tih chuan ka nui sen sen nghal. Awi i lo kal ve dawn a, ka khua a har bik dawn lo a nih chu ka tih ve leh chuan kei deuh in awm loh chuan pu te nena khawsak reng ka peih lo. Ka sawi awmzia chu Pu chu a chhuak reng zel a, a khawhar thlak dawn em a, inthiam loh hmel deuh chung chuan a ti a, ka hrethiam hle mai. Ka hrethiam alawm tiin ka lo chhang ve mai a. Junior tap ri ka hriat vangin inchung lam ka pan a, room ka luh chuan Nathan chuan Junior chu a lo awi a, Junior chu a lo tal pah eih eih bawk. Junior i lo harh tawh elaw? Ka tih chuan Nathan chu a rawn hawi vat a. Hilton-a'n min rawn call a, a harh phah daih. Vui aw tak hian a rawn ti a, ka nuih chu a za hle ringawt. Pan hnai nghalin Junior chu ka la a, Nathan hmel ka enin ka nuih chu a za zual sauh bawk. Junior a ti harh chu a lungawi hmel teh chiam loh. A ho lutuk papa, nui hak pah a tiin khumah chuan ka thu a, hnute ka pe nghal vat bawk. Chutih lai chuan Nathan phone bawk chu a rawn ri leh a, a check hluk a, ka nuih tet tet mai. Sawi rawh, Nathan chuan ka bula rawn thut thlak pahin a rawn ti a, Junior chu a en kar bawk. Nge call i hmeh busy zel lehlam atang chuan an rawn ti a, Hilton a nih chu ka ring lo. Hilton-a'n tiangin Nathan a ti ngam tlat lo. Junior ka pawh alawm Nathan chuan a ti vat a. Lehlam atangin nui hak thawm ka hre nghal vat bawk. I va ṭhing reuh e, lehlama miin a rawn tih leh chuan Jerky, sawi vat rawh, i sawi duh chu, Nathan chuan a ti leh hluk tawh. Jerky a tih pa chu ka hre ve tak e, kan inah pawh a rawn kal a rawn kal ve tawh bawk. File ṭhenkhat nen kan en khan mafia lama buaina kha A nasa deuh a ni awm e. An rawn thawn che a, Jerky-a'n a rawn tih takah chuan Nathan chuan min en zawk a, a tho nalh a, tukverh lamah a kal daih thung. Ka lo ching fel dawn a nia. Mail an rawn thawn chu min rawn thawn rawh, Nathan chuan a ti bung nghut a, call chu a off nghal zat bawk. Kan lam rawn pan lehin ka bulah a rawn thu thla a. Min si chet a, rawn thu in ka darah a lu a rawn nghat a. Wifey, i chhungte i hrilh hre tawh em? a rawn tih chuan taka la hrilh miah lo, kan kal hun tur hi kan la sawi chiang si lo va tiin ka chhang vat a. Naktipah hian kal ula tha ka ti deuh a a rawn tih leh chuan ka bu nghat nghat a. A sawi ang ang chuan awm ila a fuh zawk ang. Awle, Stella a kal tel ve dawn a mi? ti a ka zawh leh chuan Umm, inkhawhar ka hlau a, i duh loh chuan ka kal tir lo thei tho a rawn tih leh chuan Duh e, lo kal ve rawh se ka lo ti vat bawk. Wifey, thawp sapa a rawn tih leh takah chuan Umm, ka lo ti vat a. Ka ngai dawn che, ka beng bula zawi sapa a rawn tih leh chuan kei pawhin ka lo ti ve vat bawk. Ka lo hruai leh vat ang che u, nghet charh hian a rawn ti a. A thusawi chu a hlen ngei ka ring bawk. Ka ring che alawm, in enkawl tha la, chaw te ei tha la, mu tam bawk la, lo in enkawl tha ang che ka tih ve leh ah chuan aw le thu awih zet chuan a rawn ti a, ka ngai dawn emai. He a rimpa hriak leh rimtui tak te, a hmeltha tak leh a taksa engkim hi ka ngai vek dawn hi a ni ringawt. A aw thleng hian ka thlahlel ngawih ngawih. Junior chu a khumah ka mut a, Nathan erawh a laptop khawihin a thu leh tawh a, hna a khawih leh a nih ka ring. Ka chhungte biak chu ka rilruk deuh a, engtin nge an lo tih ang le? Fa nen ka haw dawn si a, an harsa ve bawk nen an phur tih rit chu ka hlau hle bawk. Mahse a loh theih loh bawk si. Nuam lo tihna ka nei nasa hle a. Mi min hmuh dan tur thlengin ka ngaihtuah a, ka huphurh tak zet. Miin ram dangah a kal a, fa a rawn nei haw a, a chhungte a ti hah mai mai. Min ti tur ka ngaihtuah phei chuan ka hah lawk sa. An sawi dik rek, an sawi dik reng dawn bawk si. Miin pasal i nei em min tih huna nei lo han tih tawp mai chu ka zak leh hle tawh. Ka phone ri chu ka ngaithla reng a, rei loah ka nu aw ngeiin Hello a rawn tih takah chuan thawk la hakin In buai em enge in tih a zangkhai hmel fe chuan ka ti a. Buai lo ve, chaw kan eina a rei tawh a, kan thu mai mai, i pa pawh a awm. Ka nu in a rawn tih chuan ka thaw sawng sawng, midang an awm lo chu ka lawm zawk. Umm a nih chu, englo i nu ka tih chuan sawi la a lo ti vat a, Nathan chu melh leh zawkin Nathan chuan min lo en reng tawh chu niin ka zam hle mai. Rawn haw kan tum a, Nathan melh reng pah chuan ka ti ta thawr a. Ka inhum ruh nasa mai. Eng maw? Ngati nge? Mak tih hmel taka ka nu in a rawn tih chuan I englo ka ti hman chiah tih ah i awmna pa khan haw turin a ti che em ni? Vin deuh taka a rawn tih chuan ka chim sawk thei. Ni e, Nathan-a'n haw tur chuan min ti ngei. Mahse a ngaihdan ang em kha chu a ni lo. Nia, min ngaithla phawt la ka tih leh chuan ka nu thaw hawk ri chu ka hre thei. A rilru a hah aniang maw? Bawihte tlang takin thil sawi la, i fa nen khan a duh lo a duh leh lo che u em ni? Dam deuh zawka ka nu in a rawn tih leh chuan Nathan chu ka melh leh tawh. A hmelah a ngaihthat loh hmel tak zet, chik zetin min en ngar a, kan thusawi a hrethiam lo chu a tha zawk letling. Ni lo ve nu, ka fapaina pa chuan min duh lutuk alawm, mahse helamah buaina a nei deuh a, khatah khan kan awm lawk a ngai a, min rawn hruai leh vat dawn alawm, nem deuh zawk chuan ka ti leh a, ka nu chu a ngawi vang vang a. A tawng tawh dawn lo emaw ka tih hnuah, Aw le, ka hrethiam e. Mahse, a lo hruai leh ngei dawn che u tih pawh a hriat lo a, Ka nu in a rawn tih leh takah chuan ka dem hran lo. Ni e, a chanah ka indah a, a ngaihtuahna ang bawk hi ka ngaihtuah ve ka ring. Ni lo ve nu, ka ring tawk a ni. Kan nufa in min hruai leh ngei ang. Min ring rawh, Nathan melh ve ran pah chuan ka ti a. Nathan pawhin min lo pan hnai nghal vatin ka kut chu a rawn hum vang vang a. Aw le, i thusawi chu ka ring ang. Engtika rawn haw nge in tum? Ka nu in a rawn tih leh chuan Naktip maiah hian ka tih chuan Ehe, Bawihte lo haw vat rawh u. Naktip mai a nih phei chuan kan ar hi kan lo talh ve ang phur aw zeta ka pa in a rawn tih chuan ka hlim veng veng a, ka nui sen sen bawk. Ni e, ka pa hian fa ka nei tih ka nu ka atangin a hre tawh a, a lungawi lo viau bawk. Mahse Junior thlalak te ka thawn a, a rilru a nem ve leh aniang, ka nu in a lo hrilh tha ve deuh bawk nen. Awle ka pa, kan rawn haw vat ang ka tih chuan, Bawihte in nufa che in em ni in rawn haw ang ka pa in a rawn tih loh a rawn tih leh chuan, Ni lo ve Stella in min zui ang ka lo ti vat a, Tunge Stella chu ka nu in a lo ti vat, Ni dawn tak e, an hre lo tak e. Nathan chu ka va melh leh a, Ka nu te thusawi chu a lo ngaithla kar a, an tawng hrethiam lo mah se an awka rik danah an thinrim loh tih chu a hriat ve mai ka ring. Heta kan awmpui a nia, Junior-a awmtu a nia ka tih ve leh chuan Bawihte, naute pa chuan a duat hle mai che, naute awmsaktu che a laksak danah che ka pa pawhin a rawn ti ve vat bawk. Rei vak lo inbe lehin call chu kan dah a. Ka thawk a veng huai mai. Nathan chuan chanchin chu min rawn zawt vat reng a, engkim chu ka hrilh ve vek a, ka hrilh zawh vek hnuah chuan, Ni e, i chhungte min ngaihdan pawh kha a awm ve tho mai. Ka tel loin in haw dawn si a. Nge ni a, ka thlah ve lawk dawn che u em ni? a rawn tih leh takah chuan aman a sawi vek tawh bawk si. A chi dawn em ni? tih a ka sawi chuan a ngawi leh hmak ang reuh a. Min rawn thlah chuan ka awmna an hre ve thei tlat a. Nathan sawi danah Suzane a tih te hi an fingin an nun rawng a tih tak kha maw? Wifey ka tih palh inthlahrun hmel zeta a rawn tih leh takah chuan engati nge ngaihdam te min dil? Kan tana i thil tih vang te pawh hian lawmthu sawi hliah hliah tur zawk alawm ka nih tiin a awmah chuan ka bei thlap mai. Zanah chuan ka mut chhuak ve deuh bawk nen Nathan erawh a laptop khawihin a la buai hle a, ka be buai duh tawh lo, ka mut thilh san bawk. Kan chunga thil thleng te hi kan duh dan ang diak diakin a thleng thei lo va, tawrh dan kan thiam a ngai a nih hi. My Big Boy Chapter 33 Ziaktu Halloween Fumble Nathan POV Vawiin hi Wifey te haw ni tur a ni tawh a, ka private jet in an haw dawn a, Wifey insiam mawlh mawlh lai chu Junior pawm pah chuan ka en reng a, khumah kan pafa in kan thu bawk. Min han kalsan mai tur chu ka ngai ngam hlauh hle mai. Chelh din theih ni se chelh din ka duh hle bawk. Junior chu ka en leh a, ka fapa teh reuh te hi ka ngai dawn em mai. Papa, ka zo tawh e, luggage khar that pah chuan wifey chuan a rawn ti a. Wifey chuan hlim hmel pu mah se a mitmengah erawh min thlak hlelh zia leh kal a hreh zia ka hmu thiam ve reng bawk. Junior thil vel i pek kim maw ka tih chuan a bu nghat nghat a, fel vek chuan ka hria. Ka thawmhnaw zawng zawng ka ken chuan a tam dawn lutuk a, a then a zar hi chu hetah hian awm nghal mai rawh se Wifey chuan a ti zui siam siam a, ka bu nghat ringawt. Ka huphurh tak zet zet a ni. Stella hi a hman tawh leh hman tawh loh ka zuk en lawk ange tiin room chu a chhuahsan nghal a, ka en zui vawng vawng mai. Junior chu dim te a mutin ka thawmhnaw chu ka thlak ve nghal a, inhnuai lam panin ka kal nghal a. Wifey chu Stella room ah a awm aniang ka hmu mai lo. Pawnah chhuakin driver ho chu inruahman fel turin ka ti nghal a, bungrua ho khi motor ah dah lut nghal ang che u tiin ka hrilh nghal a. Ka guard pahnihin min zui lut ve nghal zat bawk. Kan room ah ka luh chuan wifey chu a lo awm leh tawh a, Junior chu a lo pua a, Stella pawh a awm ve bawk. Min rawn hmuh chuan a nui lui sang a, Papa, kan inpeih tawh e a lo tih chuan engmah sawi loin ka bu nghat bawk. Pawnah chuan inzui chhuakin guard ho chuan wifey te bungrua tur chu an load mawlh mawlh a, Stella pawh a bungrua pawh kan dah fel a, car chu Hilton-a'n a khalh dawn a, a hnungah wifey leh Junior hoin kan chuang bawk. Stella erawh car dangah a chuang thung. Kawng tluan chuan a tu amah kan inbe lo va, min kalsan tur hi ka huphurin hrehawm ka ti tak zet bawk. Keimah vanga hetiang hun tawng pawh hi an ni. Ka inthiam thei thlawt lo a ni e. Wifey pawh ka be zak tlat bawk. Keimah a inthiam lohna leh hrehawm tihna avangin engmah pawh ka sawi chhuak thei lo. Ka private jet awmna kan thleng chiah chu ka nghilh dup hi a ni mai. Biden leh Jerky pawh an lo awm a, kan thlen rualin car lam chu an rawn pan vat a, bungrua te chu an la nghal vat bawk. Car atanga kan chhuak chiah chu ka hawi kual nghal ruai a, ka private jet khalh tu tur te pawh an lo awm thap tawh a, wifey chu a kutah chelhin ka pan phei ka pan phei pui nghal a, Stella pawh a lut tawh a, an bungrua te pawh an dah lut vek tawh bawk. Wifey nen chuan kan ding dun ran a. Wifey ka rawn be reng thin ang che, chuan min lo nghak hram hram ang che aw. A dar vawn sak pah a ka tih chuan ka darah a lu rawn nghat in, Aw le in enkawl tha la, chaw ei loh mai mai te kha ching suh ang che. I dam that a, i in enkawl that phawt chuan keini chu ngaihtuah awm kan ni lo ang. Hnuk ulh lek lek chuan Wifey chuan a ti a, melh chhuk vatin a mittui tling pam chu Ka kutin ka hruk sak zeuh a, a mitah tak en turin a khabe ah ka kuai dak sauh bawk. Wifey in enkawl tha ula, in dam chuan. In dam chuan ka dam a ni mai, ka dam chhan in ni tih hria la, ka rawn hruai leh vat ang che u, nghet charin ka ti a. Wifey chu a bu nghat nghat a, a mittui chu a khap per sak bawk. Keipawh chu ka bang bik lo. Ka mittui chu a tling deuh pam reng a, ka inti pachang hram hram a ni e. Wifey hmui nem thepah chuan ka fawp vang vang a, Ka ngai khawp ang che ka ti zui sap bawk. Junior chuan Wifey chuan a pua a, a muhil bawk. Melh ve lehin a biangah chuan ka fawp zeuh a, Mummy hi lo ti buai lutuk chu aw, ka fapa Dominic Lowell, ka rawn hruai leh vat ang che ka ti thawp leh sap bawk. Wifey te lut tur chu ka en zui vawng vawng a, Ka luh ve chuan ka mittui hi ka dang zauhin ka inring lo. Ka mittui tla wifey in a hmuh chuan a rilru a na mai mai ang tih ka hlau bawk a ni. Wifey chu a luh hma chuan a rawn hawi let a, a rawn nui lui sang a. Min rawn bai baiin, In enkawl tha la a tih chuan, Aw le, ka rawn hruai leh vat ang che u ka lo ti ve vat bawk. Ka bulah chuan Hilton, Biden, Jerky te chu an lo ding a. Ka hawina lam chu an en thap bawk. Ka pi in enkawl tha ula, dam takin kan inhmu leh vat ang, Hilton chuan bai bai lauh lauh pahin a ti a. Biden leh Jerky te pawhin thu tha tak tak sawiin an thlah ve bawk. Anni ho hian an thinlung tak takin an sawi tih pawh ka hai hauh lo. Wifey lut chiah chu ka ruak huai huaiin ka inhre nghal a, ka mittui chu ka khap per sak a. Ka hmangaih dam takin le ka rilru chuan ka ti sap bawk. Jerky chuan ka darah a rawn chelh a, a beng thak thak bawk. Thu tam sawi lo mah se, min tawrhpui tih chu ka hre thei mai. An thlawh liam thleng, kan hmuh theih chin thleng chu ka thlir vawng vawng a. Ka ruak khuaiin ka mal leh ngawih ngawih ni berin ka hria. Ka thinlung hian min thlawh bosan ang mai te hian ka hria. Pu ber nang berin i tawrh thiam loh chuan i naute hi engtin nge kan awm ve ang? Biden chuan thlawhna thlawh liam thleng en ve chung chuan a ti a, kei pawh chu ka harh ve zawk thei. Ni e, hruai leh vat thei turin engkim hi kan chin fel vat vat a ngai, Hilton pawhin a rawn ti ve vat bawk. Intipa changin car awmna lam chu ka pan a, midangte pawh an car ah theuh an lut bawk a, Hilton-a'n a khalh bawk. Ka pu khawi lamah nge Hilton-a'n min rawn biak chuan office ah ka ti bul hmuk bawk. Inah ka haw chuan wifey te sul hnu ka hmu leh ngei dawn a, indawm kun hman ka ni lo. Ka buaina hi ching fel vat vat ila, wifey te nena hlim tak leh inthen tawh loh tura awm dun hlan chu ka nghakhlel hle bawk. Kawng tluan chuan ka rilru kawm melh melh rengin ka rilru ah Junior leh wifey bak an awm thei meuh lo. Direct in Mizoram an pan nghal dawn bawk a, ka private jet an khalh bawk a, direct taka an haw kha ka duh. Office kan thlen chuan ka dawhkanah chuan file a lo intiang urh mai. Chair ah chuan thu thla ve nghalin Helton leh Jerky leh Biden te pawh an rawn lut ve nghal zat bawk. I file ho kha kan en vek tawh a, ding lama awm ho kha kan tihfel tawh an ni a, vei lama mi ho kha i signature ngai te an ni hlawm, Biden chuan a ti charh charh a. File chu enin signature chu ka pe nghal zung zung a, ka mood chu fuh lo per per tak a ni ringawt tawh. Tawng chakna ka nei lo bawk. Helton te hi chu an dinna ngaiah an ding ngawi reng a, anni pawh hian min hrethiam ve chuan ka ring bawk. Ka signature chu darkar chan ve dawn ka pek hnuah chuan ka zo ve mai a. Kha mail kha tukin zinga mi a nih kha, nangman hawng la kan ti a, Biden-a bawk chuan a ti leh a. Mail lo indah chu ban vatin ka kheh hawng nghal a, pendrive hi a lo tla thla nawlh bawk. Pendrive elaw Jerky chuan a rawn ti ta reng a. Buk zeuh pahin va en dik rawh tiin Jerky chu ka pe a, ka computer chu a rawn ban nghal vat bawk. Chuan hmanni ah Suzane a rawn kal a, Helton-a'n a rawn tih chuan ni dawn tak e. Kan inhmuh tawp ber khan a rawn kal leh tur thu a sawi tak e. Engtin zel tukverh lam hawi chuan chair chu ka siam rem a, pawn lam chu ka en daih thung. Eng em em a sawi lo, i awm loh thu kan sawi a, a chhuak leh mai bawk. Helton bawk chuan a rawn tih chuan, Ehe, lo en vat teh. Jerky aw ri ka hriat rualin ka inher vat a, ka computer chu an lo melh thap mai. Kei pawh chuan ka en ve nghal a, ka nghing lawih thei mai. Ka nu video ka en tawh sa a, la kim lo chu a nih hmel. Ka nu chu tu tih hriat loh hoin a ka hup sakin a thawmhnaw an phelh sak a. Khumah chuan chung misual ho chuan an pawng sual chu niin ka inhum ruh ngat ngat bawk. Ka nu te thawm ri ka hriat te hlei hlei chuan ka rilru an ti buai leh zual. Ka kut chu ka hum ruh ngat ngat a, ka khur ti tih thei bawk. Video chu hmaih nei hauh loin ka en reng a, chung misual ho hmai tuam ho chu ka melh tlawk tlawk bawk. Ka nu chu a tal nasa em em a, tap chungin chhuah turin a ngen lawm lawm bawk. Mahse chung ho chuan an ngaithla hauh lo tih hriat takin an thil tih lai chu an tih zawm mawlh mawlh hlawm a. An nui thawm te ka bengin a hriat chuan ka thinrim tak zet zet a ni. Ka nu an pawng sual zawh hnu chuan ka nu chu che tawh miah loin a mu tlawn reng a. Chung misual ho chuan ngampa takin ka nu te room ah chuan an thu ar ar hlawm a. Chutah video chu tawpin video dang a rawn lang leh a. Video a rawn lang chu Suzane a ni. Mister Nathan Lowell, tuna i thil hmuh te khan a thawng viau ang che. Mahse video kha a tawp thleng a la ni hauh lo bawk. A tawp thleng i en chuan khang misual ho kha tute nge an nih tih chu i hre thei ngei ang, elhsen zetin a nui a. Ka rum nghut thung hrep hian a chu hmeichhia mai mai chu le. Chuan ka thil duh min pek theih dawn chuan video hnuhnung ber chu ka pe ang che. Chu ka thil duh chu nangmah a nui hak hak a, video chu a tawp nghal bawk. Ka thinrim lutuk chu ka ding hluai a, tih ber tur pawh ka hre lo. Ka ngaihtuahna chu a buai nuaih nuaih ni mai hian ka hria. Ka pa hrilh ve ta ila engtin nge a ngaih ang? A rilru a na hle dawn tih pawh ka hria. Ka pa hrilh ve ta ila engtin nge a ngaih ang? A rilru a na hle dawn tih pawh ka hria. Hrilh lo tawp ta ila ka nu chunga thil thleng te kha a hriat loh ka duh bawk si lo. Ka thin chu a tawt up up a, ka rum chhuak leh hak hak thin bawk. Ka office chhungah chuan mahni chuan ka tei ka tei a, midang an awm ve tih pawh ka theihnghilh hman. Ka lu chu tuai chho puatin ka thaw leh hak thin a. Inbengdai rawh, inbengdai rawh, Biden chuan ka dar a rawn khawih pahin a rawn ti a. Fuck, ka that vek dawn khawp ka ti tuar bawk. Dik chiah kan that vek ang. Mahse fimkhur tak leh dawhthei taka kan nghah a ngai. Khang thil titu ho te kha Biden chuan dam dapin a rawn ti a, ka thaw leh huai thin. Ka ipik ṭun thei. Ni e, nang berin ngaihtuahna fim tak i hman loh chuan keini hian engmah kan ti thei dawn lo. Intih pachan i ngai, i nu leh i bialnu te tan Heltona'n a rawn ti dam leh dap takah chuan ka thinrim pawh a zia deuh hlek. Ni e, keimah ber hetia ka awm chuan a dik thei lo. Ka nu rak thawm kha ka bengah hian a ri nawn tluk tluk a. Ka na thar tak zet. Helton te chhuah hnu chuan ngun takin ka inngaihtuah a, Suzane thil sawi te leh video te kha ka ngaihtuah let a, ni e Suzane hian keimah min duh ngei alawm, lemchan ve chu a ngai ang, ani ang hian min bum reng tur a ni bik lo. Ka tawt up up leh tawh, ka nu ṭe thawm leh ṭap thawm te khan ka beng hi a luah ngawt ngawt hi a ni mai. Khatih hun laia ka nu mang an tur zia leh a hlauhthawn tur zia te, ka pa a ngaihtuah dan tur te leh ka pa ṭanpui tura a beisei tur zia te ka ngaihtuahin ka na vawng vawng mai. Ka phone chu lek kangin tlai lam dar li a lo ri thuak tawh. Rilru tih thawven nan tiin wifi chu ka call a. A aw dam dap leh nem tak te kha tuma hriatah ka mawh tunah ka hriatah ka mamawh ber mai. Papa eng ei tih a wifey chuan a lo ti vat a, Junior Cherry ka hre zawm zat bawk. Junior chu ti nge a ka tih rual chuan wifey chu a nui hak a, a nu Stella in a chhaih a a rawn ti ve mai a nih kha. A rawn che ve mai mai a nih kha a tih chuan keipawh ka nui ve suk bawk. Ka ngai veng veng che, ka ruak khuaiin ka hria, rilruih hian ka ti a, wifey chu a ngawi vang vang a, keipawh a lo ti dam ve dap bawk. An thlenna chin te ka zawt a, wifey chuan min fuih mawlh mawlh reng a, tunah tak hian a puitlin zia ka hre chiah. Ani pawh hian kan awm tlang thei lo hi hreawm ti mah se, tih lan a duh miah lo a, tih lan a hnekin min fuih sauh sauh thung. Rei ngial inbiain wifey chu Ka nu video chungchang chu ka la hrilh duh rih lo. Wifey aw ka hria a, ka ipik lutuk pawh a reh sawng sawng thei. Kan inbiak zawh meuh chuan khua chu a thim deuh chhalh tawh. Inah haw pawh ka chak lo ve. Office atang chuan ka chhuak a, car awmna lam panin ngawi rengin ka lut a, Helton pawh a lo awm ve reng tawh. Ani pawhin ngawi rengin car chu a start a, a khalh chhuak nghal bawk. Kan tlan lai chuan kawng sila Thil zuar thenkhat ka hmuh chuan wifey ka hre chhuak leh zawk a, amah chu awm se eng emaw tak a leisak leh ngei awm si a, ka ti rilru nauh nauh bawk. Kan gate kan luh chuan wifey ka wifey ka hmu ve ta tlat lo, ni e, ka office haw tur te kha thlahlel takin kawtah hian min lo nghak thin a nih kha, a hmel hmuh tur a awm lo ringawt tawh, min. Tawh hianin min ti na vawng vawng a, ka haw tur chu ka inchhir zawk rum rum. Inchhungah chuan ka lut a, kan room lam ka pan nghal a, kan room ruak khang mai ka hmuh te chuan ka na vawng vawng tawp hi a ni mai. Ka ngai a ni, ka ngai tak zet. Room chhunga wifey leh Junior rim la cham bang te chu ka hnar chuan ka hip vang vang bawk. Nikhat em pawh an tel loin ka la awm lo va, hetiang khawp hian ka ngai a ni a. Engtia rei nge maw an tel lo a awm ka la ngaih dawn ni. Bathroom ah lutin ka intifai a, ka chhuah fel hnu chuan khum chu ka en leh vat tawh. Ni e, wifey in ka inthlakna tur khumah hian a lo dah thlap zel a nih kha. Hei ham ka rilru ah hian an awm reng mai. Chaw pawh mahni tein ka ei a, chaw ei a tui lo duh khawp mai. Ka kham vat reng bawk. Inchungah ka chho leh a, ka phone chu phawrhin Helton chu ka call nghal vat a. Zan inah rawn phei ru tiin call chu ka ti tawp nghal hmak a. Thutkhawmna ah thuin pen drive Suzane min rawn thawn chu ka kutin ka hum ran bawk. Reiloah Helton te pawh an rawn thleng a, engmah sawi buai loin Bella Wilton kha chhuah ang che u ka tih chuan Aw le, chuan enge ruahmanna dang Jerky chuan a lo ti vat a, a hmelah chuan a thu tak ve hmel tak zet. Suzane hi kan bitum hmasa ber ang. Suzane kan hnaih hret hret ang a, chuan Nehemia chu a harsa tawhin ka ring lo ka ti ta charh charh a. Anni ho pawh an lo bu nghat nghat bawk. Mahse Nehemia hian a thil duh chu kan hria a, engtin nge ni ang? A duh chu i pe mai dawn em ni? Biden chuan a rawn ti a. Sawi tawh angin Nehemia hian mafia hotu lu ber nih hi a duh a, mahse a ni thei ngai lovang. Ni e, mahse min bum ang bawk hian kan bum ve ang, Suzane hmangin ka lo ti nghut a, an ngawi thap a, chutah rei lovah Suzane hian nangmah a duh che a, chuan engtin Heltona'n a rawn ti vat reng a, a duh ang chuan kan ti phawt ang ka tih leh chuan tumah in min hnial tawh lem lo. Ni e, tun atan rih chuan a duh anga awm phawt hi a tha ber ang, Nehemia, lo inring ang che. I duh am luat vanga i thil tih hi i hriat reng theih nan I chhungte lakah pawh ka che ve ngei bawk ang. Helton te chhuah hma chuan ka ko ding vat a, an rawn hawi thap rual chuan Nehemia chhungte chanchin lo chhui ang che u ka tih chuan mak tih hmel hi an pu a. A har ve khawp ang. Mahse, kan lo chhui zui dawn nia Jerky chuan a rawn ti a, an chhuak zui nghal zat bawk. Nehemia hi a fing kan tih tawh kha. Chhungte a nei tih ka hria a, mahse khawnge an awm tih erawh ka hre lo. Media lamah pawh engmah hriat tur a awm lo bawk. Mahse, ka chui chhuak ngei ang. My big boy. Chapter 34 Ziaktu Halloween Fumble Nathan POV Ka office ah chuan thu in ka sana bun lai chu ka bih zeuh zeuh bawk. Dawhkan chu ka kut zung tang chuan ka ti ri kauh kauh bawk a, kawngkhar lam chu ka melh zeuh zeuh reng. Ka pu Miss Suzane a lo kal e, ka guard pa chuan ka office kawngkhar rawn hawn pahin a rawn ti a. Lo luh tir rawh ka tih zawm nghal zat bawk. Ni e, he nu hi lawm ka nghah reng chu. A lo kal pawh ka ring reng a. Kiai chukin kawngkhar lam chu ka melh ran a. Suzane ngei mai chu a rawn lut a, a inzo veh vawh khawp mai. A hmelah a hlim hmel tak zet. Confi zetin a rawn kal hnai zel a, a hmui pawh a hnawih sen hlar hle bawk. Ka mihriat Bella kha a danglam tawh tak zet tih chu ka hmu chiang nghal hle bawk. Ka dawhkan hmaah tak rawn dingin min en kalh a, kawr tawng cham zet a la ha zui, ka mit a ti kham lek lek mai. Mister Nathan, ka rawn kal chhan awm ang chu i hriat mai ka ring, nui sangin a rawn ti a, a mitah tak en ve kalh pahin, Ka hre hauh lo, nuih let ve sak pahin ka ti zui ve zat bawk. Ka nu min chhuah zalen sak vangin mawle, a rawn tih chuan ka kiai leh suk a, bu nghat nghatin, Aw, video min rawn thawn vangin lawmthu sawina a nih ve kha, ka sawi zawng phei chuan ka chim sawk thei. Ka inten dawn dawn mai. Inhum ruh ṭun chungin Suzane hmel chu hlim hmel pu tak chungin ka en ve hram hram a ni. Ka rilru hre ngat se chuan hetiang hian a nui sang reng bik nang le. Awi, ka rin ai daih a i rilru a that chu. Nui hak pah chuan a rawn ti a, ka nuih let ve sak bawk. I va hre har ve tiin ka ding chhuak nghal a. A hma daih atang khan tiang hian awm la chu hetiang em em hian kan inmil lo awm si lo va, ka lam rawn pan hnaih pahin a ti no salh a. Ka lamah rawn kalin ka hmaah a rawn ding a, no zetin min melh bawk. Ni reng e tih ngawtin ka chhang, a mitah ka la en ngar bawk. Mahse video i duh vang ngawt a, hetia awm i nih erawh ka ring hlel lo a nia. Mei nei zeta a rawn tih leh chuan nui sakin a beng zawnah chuan ka kun hniam zui zat a, a beng bulah chuan i ring dek e, zawi sapin ka ti ve leh sap bawk. Ding mar leh vatin a hmel chu ka en a. A mitmengah a lawm hmel hliah hliah mai. Bum a awlsam daih dawn mai a. Awi ka thil hriat hi a dik meuh maw? Ngaihtha zan lo hmel pu chungin a rawn ti leh a. Ner nawng chungin a dik a nih hmel ka lo ti ve sap bawk. A hmel chu hmuh theih khawpin a danglam nghal. Aw a nih leh khawnge hnam dang nu miten awm zet sum chiah duh hmeichhia kha ka necktie awrh chu a rawn khawih pah zeuh bawk. Ka ka kut ka ip teh a ka zen luh chu ka hum ngawt ngawt mai. Wifey a sawi duh dan mai mai chu ka thin a ti rim tak zet. Reh nawk nawk ka chak hle bawk. Chutiang hmeichhia ka hre ngai lo ve ka ti ve ta hmak a. Ka hre ngai tlat lo. Wifey te chu sum chiah a duh lo hrim hrim. Kei min hmangaihna vang tal pawhin. Aw takzet ka necktie nghawng a rawn pawt deuh salh chung a, hnai taka min rawn en pahin a rawn ti a, kan hnar chu a insi lo chauh a, a hmui sen hlar mai leh a mitmeng da va tak mai atang chuan a beisei awm ang ka hre mai. Ok ka tih chuan a rawn nui ri khak a, a ding tha leh vat a, nui sang chung bawkin kha hmeichhia Stacy kha i nunah a la awm reng tih Stacy kha i nunah a la awm reng tih ka hre lo turah i ngai em ni? Lawk chuan fate kha in nei a ni lo mi? Nui sang chung hi nui sang chung chuan chang fakin a rawn ti a, min melh ngar bawk. A awm lo hran lo, hetia min ringhlel pawh hi. Ka nunah eng dinhmun mah an luah tawh lo, an pahnihin chu chu sawi loh an awmna pawh ka hre nek lo e ka ti chang fak a, tukverh lam chu ka hawi hmak thung. Thinrim hmel deuha ka awm loh chuan min ringhlel tlat ang. Ui chu, a zia a chhuah ta em ni? nui hak chunga rawn tiin ka darah a kut chuan a rawn hmer salh a, min khawihna phei chu ka ten hluah hluah hi a ni mai. Ngaiah ka neih thei ngawt ang em? Ka hre phiang sen lo ve, ti ve hmakin ka ik te a, cigarette chu ka la a, ka ṭan zui nghal zat bawk. Ka pak zawm nghal a, Awle, ka hrethiam che lawm, kei angin a hmangaih tak tak ve lo che tih i hrechhuak hma zawk chu a lawmawm ṭhin e, ka darah a lu a rawn nghat a, no zetin a rawn rum nghal bawk. Ka ten tak zet. Nang pawh hian min hmangaih leh hmangaih lo chu kan la hre vat ang, ka ti zui ve zat a. Suzane chuan min rawn en vatin kei pawhin ka en ve nghal vat a. Tak zet i la hre khawp ang, hlim hmel takin a ti zui sap bawk. Mai mai chuan a. Suzane chhuah fel hnu chuan Helton chu ka call vat a, a rawn A rawn thleng har leh lo khawp mai. Helton Suzane hi ngun deuh zawkin en thla ang che u. Ka duh dan phei chuan a phone hi track sak ila ka ti nge. Track sak ila tunge a biak tih zawng zawng te hi hriat vek ka duh ka tih chuan aw le, mahse a phone nen a thlun zawm phawt a ngai dawn a, a harsa deuh mai thei a rawn tih leh chuan ni e keiman kha chu ka lo ti fel ang leh lawk. Chuan wifey te hi an thlenna chin i hre tawh em? Suzane rawn kal vangin wifey pawh ka be thei lo. A awm rei zek leh nghal. Zan in dar riat atanga dar kua velah chuan an thlen theih tawh mai ka ring a rawn tih leh takah chuan pilot te kha an lo inthlah dah ange. Eng emaw dik lo a awm vaih chuan an chhungkua thlengin a nghawng ngei ang ka tih chuan Helton chu a bu nghat a. Awle kan lo hrilh ang. Leh lawk chuan Bella Wilton chu an inah kan dah tawh e. Nizan lamah khan a rawn tih chuan kha chu ka hre tawh alawm. Ngun zawk leh chik zawka en thla tur i naute lo ruat ang che ka tih ve leh chuan Awle engtin nge i lo hriat theih Bella Wilton kan dah tawh tih chu mak tih hmel zeta a rawn tih chuan Suzane ka atangin mawle a rawn kal alawm, ka chair hnung nghen pah chuan ka ti a. Tak zet hian a, a huang tau sawt hle mai a, Helton chuan ti hluk chungin a chhuak ve mai a. Tlai lam a lo nih chuan wifi chu ka call a, network a awm lo. A tlang thei der lo. Ni dawn tak e, thlawhna ah chuan an chuang tak alawm le, kei pawh hi a. Ka hna zualpui chu ka ti sawk sawk a, in lam ka pan nghal vat bawk. Ka haw chhan thin ber leh ina ka awm chakna chhan ber an awm si lo va, ka in chu a ruak sawtin ka hre bawk. Intifaiin ka intihfai zuah a, chaw pawh mahni tein ka ei leh a. Engkim mai chuan wifey sul hnu min hriat chhuah tir tak zet. Ka ngai vawng vawng a, ka ruak khuai a, ka kim lo hle in ka inhre bawk. Chaw pawh tlem te chiah ka ei. Wifey thu min chah in enkawl tha tura min tihna chu zawm ngei pawh ka tum bawk. Eikham chuan room ah lutin ka pa chu ka call a. Chanchin engmah ka la hrilh lo tak e. Hello ka fapa, ka pa aw ri ka hriat rual chuan naute tap ri ngek ngek thawm ka hre nghal. Ka farnu te chu a lo tap a nih hmel, ka kiai suk bawk. A pa kha lo pawm rawh a ngen che kha Ramhluni aw in a rawn tih chuan an buai deuh a nih hmel. Ka sawi tur pawh hi ka sawi leh lo mai ang. Lo kal rawh. Ka lo pawm ang che ka pa in a tih ri ka hriat chuan keimah te chuan ka khi chang reng mai. Rei lovah ka fapa sawi rawh le ka pa in a rawn tih chuan in buai deuh a nih hmel ka tih ve chuan buai lutuk tawh lo i farnu chu ka pua a a muhil dawn a rawn ti siam siam a. Ka pa pawh hi tar lamah fa a nei a, a buai ve khawp mai. Tinge a tha a, a dam tha lo em ni tih a ka zawh ve chuan. Dam tha e, ka takah hian a bet reng zel mai a ni, ka pa chuan nuih hak pahin a rawn tih zawm zat a. Ka pa hlim aw ri ka hriat leh lek phei chuan ka lawm tak zet a ni. A tha duh hle che che, a fuh a ni mai ka lo tih zawm zat bawk. Ka tupa chu a aw ri ka va hre lo ve ka pa in a rawn tih chuan sawina hun ni lo mah se ka sawi ngei a ngaih hmel. An chanchin chu ka hrilh a. Ka nu chanchin erawh ni dangah ka la sawi ang. I rilru tur ka hriat thiampui rual che in thutlukna dik tak i siam a nih chu. Ka chhuang tak zet che ka fapa, ka pa chuan a rawn ti dam leh dap a. Ni e tiraw, mahse rei rial ka tum lo ka tih ve chuan, Ni e, mahse kha vanga i hmanhmawh chung chung a nih chuan Suzane leh Nehemia te khan an ring an ringhlel hlauh ang che. Mi mawl an ni hauh lo a nia, fimkhur hle ang che ka pa chuan a ti dap dap bawk. Rilru fim tak pu la, ruahmanna felfai tak nen che ang che tiin min thlah thlap bawk a. Ka nu chanchin hre ta se engtin nge a tih ang? A rilru a na viau angem le? Hrilh lo mai zawk ila a fuh zawk angem tih chuan ka rilru a luah tak zet. Ka pa nen kan inbiak zawh chuan wifey chu ka text a, In thlen velah min lo call rawh aw tih chu ka thawn a, a la in deliver tlat lo. Ka fapa chuan a ning angem tih te chu ka ngaihtuah pah. Ka phone a wifey leh Junior inpawm lai thlalak chu ka en a, mahni chuan ka kiai ve suk suk mai. Ka ngai vawng vawng mai che u. Thil pakhat hre chhuak zawkin ka contact ah ka lut a, mi duh emaw chu ka call zui zat bawk. Hello a rawn tih chuan a awri pawh hi ka hre khat hle tawh mai. I dam tha maw Anastasia ka tih zawm zat bawk. Aw bro, dam tha e. Min rawn call ve mai danah duh i nei aniang maw? nui hak hak pahin a rawn ti a, ani hi zawngin min hre chiang khawp a. Ka rilru i va hre thei ve. Kiai ve suk pahin ka ti ve zat bawk. Anastasia chu a nui hak hak a, Min la hria te hi a lawmawm a rawn tih leh chuan ka ner nang a, Over lo mai teh, nang te chu ngah nge ka hriat lo ang che ka ti ve zat bawk. Ni ve tho mai tih pahin a la nui hak hak mai. A hlim hmelin a mood a fuh hmel viau bawk. Anastasia ka rawn biak chhan che chu tu emaw lo ngaihven a, lo enkawl turin ka duh che. Thu tak deuh zawka ka tih chuan a nui lai chu a tawp dat a, Aw sawi la, ka lo bawh zui vat ang unaupa, thu tak zawk hian a rawn ti leh a. Stacy te an lo haw ka tih chuan, Aw Stacy te chu tah khan a awm emaw ka lo ti a, chuan a thiannu nen khan em ni a rawn tih zawm zat a. Ni lo, ka fapa nen ka tih chuan a ngawi deuh vang vang a, Lawk teh, i fapa, i sawi awmzia ka va hre lo ve. Mak tih hmel zeta a rawn tih chuan, He nu teh reuh hi engmah a hre lo emaw ni? Media lam i en ngai na nge? ka tih chuan, En vak lo, ka buai ve lutuk a, han sawi chiang vat teh, mak a tih hmel khawp mai. Stacy nen khan fapa kan nei alawm, a hming pawh Dominic Lowell a ni. Chiang fek fawk a ka tih chuan a ngawi vang vang mai, a ṭhawng ve deuh ania nge. I kutah ka dah dawn a, i lo enkawl that ngei pawh ka ring tlat a ni, ka tih leh chuan aw a rawn thian zeuh a. Min ring rawh, vahpa ka nei tih pawh ka hre ve leh har leh si ve, vui aw zeta a rawn tih chuan a awm lo hran lo ve. Media lam a en ngai miau lo a tin a ni. Media lamah an rawn pho lang reng a, ka tih ve leh chuan Aw shit, ka en ngai lo, ka buai em a. Stacy nen in inngaizawng tih chiah ka hria a rawn tih chuan ka nui hawk mai. Chuan ka vahpa chu kum engzat nge a nih tawh a rawn tih chuan ka nui hawk a. Tinge ka sawi dik lo em ni a rawn tih leh pawh chuan thlali vel chiah a la ni ka tih chuan Ui a nih chu mawle tichuan an nufa chiah in an lo kal tihna a ni maw a tih leh chuan Ni love Stella an rawn Stella in A rawn zui tel bawk. An chinchang engkim lo en la, lo va en dik reng a. An dinhmun leh engkim hriat ka duh ka tih chuan, Aw le aw le, naktukah ka hrilh vek thei tawh ngei ang che. Nuih hak hak pah a a rawn tih leh chuan ka nui ve ringawt bawk. Nuih te hi a duh reuh bawk si a. Thil engkim a zawng zawng chu ka la hrilh lo va. Mahse, Stacy nu leh pa chanchin, an dinhmun leh An in leh lo thlengin ka hre vek duh a tin a ni. Ka hmuhsit vang leh ka rin zawh loh vang pawh ni loin Wifey te an awm ve tawh dawn a, an lo harsat viau ka ring a tin a ni. Wifey account ah chuan pawisa ka thun luh zat te chu ka en a, an tla mai chuan ka ring. Dollar 10,000 ka thun tawh a ni. Wifey in engmah a la hre lo bawk. A tul a nih chuan ka thawn belh zel bawk ang. A account a awm pawh hian rei tak a daih chu ka ring tho nain wifey te chhung a nu leh pa pawhin an hman atana ka tih vang a ni. Anastasia in an chhungkaw dinhmun a hriat chuan a hriat chian theih chuan pawisa pawh ka la thawn zel bawk ang. Zanah pawh mahni te chuan. Khum lian takah chuan ka mu a, Wifey te mutna lam ruak khuai mai chu enin ka chul hauh hauh bawk. An rim a la nam chek chekin ka hria. Zingkarah chuan ka tho hma hle a, Wifey message awm beiseiin ka phone chu ka en vat bawk. Helton-a'n nizan vela an tho Nizan velah an thlen a rin tawh thu a sawi vang pakhat a ni bawk. Ka rin ang ngeiin wifi message a lo awm vang a, nizan dar sawm vela min lo thawn a ni. Kan thleng tawh e papa, muttui le, kan ngai hle mai che Junior nen tih hi a lo ni. Ka hlim veng veng mai. Morning wifi, ka fapa chu a fel em tih chu ka thawn zui zat bawk. An la tho lo a nih ka ring. Message chu a in deliver ringawt bawk. A la hma ve em a tin a ni. Wifey te him takin an thleng tih ka hriat chuan ka lawm hle mai, ka veng hawk thei. Zingah intifaiin vur a la tlak reng vangin lum takin ka inthuam a, chaw pawh tlem te bak ka ei lo. Office lam panin ka kal nghal vat bawk. Ka naute pahnihin an en thla zel a, Hilton chuan car khalh pah chuan a ti a. Nehemia an hmu tel em ka tih chuan tunah rih chuan an la hmu tel ve miah lo mai Hilton chuan a ti zui sap bawk. Nehemia an hmuh tel chuan an awmna chin hriat chhuah tum ru ka tih chuan aw le a lo ti ve vat bawk. Suzanne-in an kal Suzanne inah a kal a nih chuan a chhuak lai chu um zui se. A awmna thin an hre thei ngeiin ka ring bawk. A hmaah hetia tihna chang ka lo hre lo kha ka inhaw rum rum thei mai. Office ah ka thu leh vang tawh a, file ho chu ka en dik melh melh a, sum lut leh chhuak te hi ka en dik fel vek phawt loh chuan ka hnuaia mite hi ka ring tawt tlat lo. A chhan pawh dollar million chuang a kai thin a, an lo hlep ruk chu ka ring deuh tlat bawk. Ka ui vang leh ka kawm vang pawh a ni lo va. Rinawm lo hi ka huat em vang zawk a ni. Ka phone a rawn ri a, screen ka en chuan Anastasia a lo ni. Ka chhang vat a, Awi i fapa han hmelthat dan chu le, a chhun hle mai che. Ka fa a ni lo ti ta la, i daw duai ang, uar fahran hian a rawn ti a, wifey te inah a awm leh tawh aniang maw? A tuan hi chu a tha thei ania, Junior pawh a hmu ve ngei tawh a nih hmel e. Ka nui hawk nghe nghe. My Big Boy Chapter 35 Ziaktu Halloween Fumble Stacy POV Ka pianna khua ka seilenna ram Mizoram ngeiah chuan ka awm ran tawh bawk. Ka kir leh theih tawh pawh a ka rin lohna hmunah chuan ka awm tawh bawk si. Mumang te a ang dawn dawn in ka hria. Ka nu leh ka pa, ka naute ka hmuh chuan ka lung a chhe thar hle a, kan in kawtah an za vaiin min lo nghak chu niin car in kan tlan zel a, kan in ngei ka tual chaina hmun ngeiah chuan hlim tak leh hahdam takin ka thleng ve ta. Ka nu chuan min lo kuah thlawpin rei tawk fang kan inkuah hnuah ka fapa Stella in a puak chu a en a, ka tupa ti sapin ka fapa chu a pawm vawng vawng mai. Kan lungchhe zualpui a reh hnuah inah kan lut a, kan inchhung chu ka chhuahsan ang chiah kha a la ni. Engmah danglamna a la awm miah lo bawk. Stella chu ka pa leh ka naute chuan an en duh ngang mai. Ni e, a awm lo hran lo ve. A ngauin a sang tha reuh bawk si. A hmel lah a chhe zawk zawk si lo va. Hmu ngai lo tan chuan en reng kha a awlsam ve bawk dawn em a ni. Stella chuan kan tawng hman te chu a hrethiam lo tih hriat takin a thu ngawi ran a. Ka nu in ka fapa chu a pawm a, ka pa nen an en vawng vawng mai. Hmeltha an tih thu an sawi reng bawk a nih kha. Ni e, ka fapa hi chu a hmel hi a tha thlawt alawm. A pa. A chhun vang pawh a ni ngei ang. Ka nu leh pa kianga awm chu nuam ka ti tak zet a ni. Ka naute pawh chu an lo lian ve tawh hle in an thang ve hle bawk. Zan chu eikhamah chuan kan thutkhawm na lamah chuan kan thukhawm thap a, inleng kan nei loh hlauh bawk. Kan thenawmte hian mak an ti dawn tih pawh hrilh chawp ka ngai hauh lo bawk. Nathan-in Nathan in kha a lianin a zau em em a, hun rei tak ka awm ve vang nge kan in chu ka hmu chul ruih mai. Ka deuh sawh vang leh ka hmuhsit vang lam a ni lo thung. Zanah pawh tui takin kan mu a, kan khum ni thin chu a tet em avangin chhuatah chuan kan mu a, Mizoram erawh a lum hle a, puan sin vak a ngai hran lo. Stella chu kan nufa bulah a mu ve mai a, engmah sawiselna emaw a nei hauh lo bawk. Nuam lo a tih chu ka hlau ber mai. Zingah chuan Stella nen ei kan rel a, Junior erawh ka nu in thutthleng a thu pahin a pawm a, ka pa pawhin a chhut a thut chilh ve ran bawk. An chhaih nasa hle bawk a, ka nu te chuan an hlimpuiin an nuihpui hawk hawk mai. Junior hian lawm a hre tawh hle a, Ori hi a chhuah nasa thei hle bawk. In awm em tih ri kan hriat chuan kawngka lam chu kan melh a. Kan meng kawk mai. He nu hi enge hetah a rawn tih dawn? Awm e lo lut ru ka nu chuan a lo chhawn vat a. Anastasia chuan min rawn enin a nui sang a, a hmelah pawh a hlim hmel viau. Ni e Anastasia hi awm lo se chu Nathan nen hian kan intawng miah lo ang. Huatna em em pawh ka nei tawh hran lo. Mahse engvanga rawn lang thut nge a nih erawh ka hre mai lo. Hi Stacy, i lo dam tha maw? Kan thutthleng a thut thlak pah a, a tih chuan a lam chu melh ve ranin, Dam tha e, enge i lo tih dawn? ka ti ve hmuk a. Kan eirelna leh thutthleng awmna hi a inzawm vek vangin a inhmuh vek theih bawk. Nathan-a'n in chanchin min lo hrilh a, ka nu pawm lai ka fapa chu a melh zeuh a, a melh nawn leh chat bawk. Hei hi em ni Nathana fapa chu? A thil sawi lai pawh sawi zawm loin a ti ta daih a. A tho nghal vat a, ka nu pawm lai ka fapa chu a pan a. An hmaah tak a va ding dat a, a en vang vang a. A hmeltha hle mai, a ti ve sep bawk. Stella chuan artui te chu a siam mawlh mawlh a, kei erawh Anastasia awmna lamah chuan ka phei thung. Ka nute thutna bulah chuan ka va thu ve a, Anastasia chu dak vahin ka en bawk. Nathan kan call lawk ange Anastasia chuan tiin a phone chu a hmet mawlh mawlh a, a bengah chuk tuahin a ngaithla ran bawk. Awi i fapa han hmel that dan chu le a chhun hle mai che. Ka fa ni lo chu ti ta la i daw duai dawn a nih hi nui huah huah pah a a tih chuan ka nu te chuan an en duh ngang mai. Ni e, English a hmang ve bawk nen ka nu te tan chuan hriatthiam chi ni hek lo le. A awm e, a awm e, i be duh mi tiin Anastasia chuan min lo melh a, Nathan-a'n min biak a duh a nih hmel. Kha le tiin a phone chu mi rawn pe a, ka bengah ka chuk tuah nghal bawk. Junior chu Anastasia chuan a pawm vat a, ka thutna bul chiahah a rawn thu bawk. Hello ka tih chuan Nathan thaw ri hawk ka hre zawm zet a. Wifey, Anastasia kha ka rawn tirh a nih kha. Ani kha engkim i harsatna eng pawh kha lo hrilh thin ang che aw. Dam dap hian a rawn ti a. A awrik dan chu a chauh hmel hle mai. Aw le, i thu vek alawm. Enge i an i va chauh hmel ve ka tih chuan ka tha lutuk. I thu pawh ka zawm vek, chaw pawh ka ei tha a rawn tih zawm mawlh mawlh a, ka nui hak hak mai. Khawi ka lo video call ang che tiin a off a, min video call nghal zat bawk. A office ah a awm ni awm tak a ni, a hmel ka han hmu chu ka ngai hle mai. Ka piah a thu ka nu te chu ka ti lang zat a, an thu ngawi ran a. An khawngaihthlak ka ti. Hello, Nathan chuan nui sangin a rawn ti a, ka nu te pawhin an nuih ve seih bawk. In dam tha em a ti a nih chu ka nu bula ka tih chuan a bu nghat nghat a. Ka nu te nen rei lo te an inbia a, ka nu te pawh an thu sawn bawk. Anastasia pawm lai ka fapa chu ka entir a, a ngaih hmel khawp mai. Ka fapa nui khek tuar tuar chu Anastasia pawh a nui ve hak hak mai. Nathan pawhin kiai suk suk pahin a en ve reng bawk. Chutia rei ngial kan inbiak chuan kan dah ve thei ta hram a. Nathan awri te chu ka bengah a la cham veng veng mai. Ka ngai hle mai. Tunah zawng ram tam takin min dang tawh bawk si. Stacy mamawhna emaw min neih chuan min be hreh hauh suh. Nathan hi ka tan a hlu hle bawk a, in nufa pawh hi ka tan in hlu hle bawk. Ni e, ka bum che u tih ka hria. Kha vang khan thupa ka chawi e. A hmelah pawh a tih tak zia ka hmu thei bawk. Awle, kei pawhin ka lo ti ve vat bawk. Anastasia chuan a number te min pe a, hlim takin kan inthlah bawk. Anastasia rawn kal chhan chu ka rilru chu a ti nuam sawt bawk. Chaw te eiin ka nu te chu hna thawk turin an chhuak a, ka nau te pawh an chhuak tawh bawk. Thenawmte pawh an rawn lut a, kan chanchin a then a zar te chu ka hrilh ve luam bawk. Junior chu an en duh hle bawk a, ni e, thlahtu hi hnam dang a ni miau a, en duh pawh a awm a ni. Khawnge naute pa ti a min zawh chuan a lo kal ve loh thu bakin ka chhang lo bawk. A dang min zawh leh deuh pawhin ka chhang tha duh lo bawk a, engkim hriat ve vek hi an tum thin a. Nileng chuan Stella nen chuan kan awm a, khua lum ve bawk nen inchhung chu a lum hle a, fan pakhat te kan neih chu kan inchhem tir bawk. Ka haw tih hre ho chu an rawn lut reng a, tawngkam tha a chhan an ngai reng bawk nen thil min zawt chik thei bawk si a, ka chhang vek seng lo hi a ni mai. Ni a sat zia chu rapthlak tak a ni. Ka nu te hetiang nisa kara hna an han thawk tur ka ngaihtuah phei chuan ka lainat hle mai. Stella bank ah kal lawk ka ban duh ve tiin Stella bulah chuan ka sawi a. Ka lila a ni mai alawm awlsam fe in a rawn ti ve mai a. Junior hi hetah lo awmpui rih mai rawh. A chhan chu ni a sa bawk si a, inah lo awm rawh u ka ti vat a. Bank ah pawisa awm chhun te hi ka lak ve ngei a ngai. Nathan-a'n min chawm hneh bawk a. Pawisa lam reng ka lo ngaihtuah ngai miah lo kha a ni a, ka nu te tlem te tal pek ve chu ka duh a tin a ni. A ngai lo kan lo kal ve ang a tih tlat vangin ka aw ve mai a, rickshaw lakna mai tur pawh pawisa engmah ka kawlh bawk si lo. Ni a sa bawk si, Stella lakah chuan ka inthlahrung hle bawk. Nihliap chu kan khum a, Stella chuan Junior a paw bawk a. Kalkawngah chuan Stella chu an en duh hlawm hle a, Stella erawhin a hre lo der nge a kal hmawk hmawk mai. Bank ah chuan lutin ka account bu chu ka update te te a, pawisa engzat nge awm ang aw tih chuan ka rilru a luah hle a, ngah vak lo mah ila a vaia lak vek chu ka tum a ni. Ka account bu chu an update zauh va, ka an en lak chuan ka meng kawk kawk hi a ni ber, enge awmzia? Ka account ah chuan nuaih chuang fe hi a lo awm chu niin a tam ka ti hle a, pawisa kal sual deuh emaw ka ti tlat. Stella te awmna lamah chuan ka phei a, Enteh Stella, ka account ah pawisa a tam lutuk a, a kal sual emaw a nih ka ring ka tih chuan khawimaw tiin ka account bu chu a rawn en a. Pu hian a lo thun a ni mai lo ang maw? Ka mita min melh ran chung chuan a rawn ti a. Ni tak e, Nathan hian a rawn thun a ni mai lo ang maw? Ka hre bik lo, mahse engmah a sawi si lo va ka tih ve chuan a sawi lo mai mai aniang va la rawh a rawn tih takah chuan cheng sing khat te chu ka la ve a. Nathan rawn thawn a nih loh thut takah ka ti a ni. Auto la in haw lam chu nisa kan tuar lo va. A tihzia phian mai. Pawisa chungchang bawk chu ka rilru ah a awm reng mai. Nathan rawn thawn a nih chu ka ring ngam chiah bawk si lo deuh a ni. Tlai chawhmeh tur te ka lei khawl vek a. Kan haw meuh chuan ka naute pawh an school bang an lo hawng tawh hlawm. Aa u kha kha enge? Ka naute phir unau chuan inchhung kan luh hma atang tawhin an rawn ti a, kan lam an rawn pan nghal vat bawk. In ei tur a nih hi ka tih leh lek phei chuan an che chul mai. Mi harsa kan ni a, ka thil leisak te hi Aizawl lama min chah KFC kha a ni miau a, a to em a, kan lei ngam lo kha a ni thin si a. Yes, khawi ka lo keng ang rawn tiin inchhung lam panin an tlan lut a, Stella pawh chuan a nuih ve suk suk mai. Ka nu te rawn haw chuan ka lo chhawn vat a, an inbualna tur te ka siam sak a, ka sawi leh duh chu Nathan hian Stella rawn kal tir ve na chang a hria hi ka lawm hle mai, amah chu awm lo se ka buai viau awm si a. Chaw ei kham chuan ka nu te chuan Junior chu an pawm leh tawh a, an bulah va thu in, Kha nu hei hi kawl ve rawh u tiin ka pawisa lak cheng chang riat chu ka pe a, a bak chu chawhmeh leina velah ka hman ve vang a ni. A ngai lo reng reng, in nufa mamawh ah hmang rawh. Ka pa chuan a lo ti vat reng a, min ngaihtuah zia ka hriat leh lek phei hi chuan ka ṭah teh an ti chhuak. Aw Nathan-a'n min rawn thawn zel mai alawm, Nathan-a'n min rawn thawn tih ring ngam chiah lo mah ila, an lungawi nan tal ka sawi loh chuan ka rilru a nuam thei dawn lo. Ka ka ti hau tak hnem tawh e mai. A ngai lo ka pa chuan a la ti chang chang a, kha la mai mai rawh tiin a kutah chuan ka hmeh bel chawt a, a la lo thei tawh bik lo aniang, lawmthu te min la hrilh zawk leh nghal a, Aa u i thiannu hi English min zirtir se. Helaia helai hi kan thiam lo va, Rempuii zawk chuan a ti a, ka nuih hak mai. Stella amah te a lo thu ran lam chu ka en a, kan naupang ber mipa Zualte a lehkha ziak chu a en reng mai. A ngai lo a hah ve ang, inchhungkhur thil a khawih loh leh nau a la ve reng a ka nu chuan a lo ti vat a. A nu chu i mak e, sap a nia, English te chu a thiam dawn lutuk asin, Mercy zawk chuan a ti lang lang a, Stella chu an melh leh zak zak thin. Stella chuan a rawn hmu aniang kan lam chu rawn melhin, Tinge ni a? tiin min rawn zawt a, Ah hei hei English chhiar thiam loh lai an nei a, nangmah hrilh che hi an phut deuh a ka tih chuan Stella chuan phur hmel zetin, Tehreng ka khua a har lutuk a tiin a rawn tho vat a, Mercy te lam chu a rawn pan a. Mercy te unau chu an phur hmel hle bawk. Ka nu ten Junior an pawm tho a tiin Nathan chu message ka thawn a, pawisa kha nangma thun a mi tih chu ka zawt bawk. Aw ka lo hrilh theihnghilh che a tih chu rei lo te ah min rawn thawn a, a buai lo a buai lo aniang a, call a rawn lut a rawn lut zui zat bawk. Wifey eng nge in tih a a rawn ti nghal vat reng a, ka thu mai mai nang ve ka tih chuan Kan room zau takah keimah chiahin khawhar takin ka thu reng mai, ril ruih hian a rawn ti a. Ka ngai hle bawk che u, a awrik dan atang chuan a ti mai maiin ka ring lo bawk. Chuan pawisa kha i nu te tan pawh ka rawn thawn aw, chawhmeh leh junior mamawh lei nan te hmang la, i nu te pawh i pe ve dawn ania a tih chuan a lo ngaihtuah kim zia leh min ngaihtuah zia. Ka nu te thlenga a lo ngaihtuah zia ka hriat chuan ka lawm veng veng mai. Mipa tha tak a ni tih pawh ka hriat belh leh bawk.